ingai thlak tak tak ma in subscribe ti kha han click zola chumi zuwa chuan bell kha imet le donia ngun takin ilongai thadonia. Write the man down. Chapter 1. Texas Pacific Express rail queue a han hriat meu chuan rail lo ti dina lo rok chu thil ti chi nia angai lo dan wait hold dena chuan a pu an ho tu pa simbel an hena chuan soi chua le ram tra in a hria a khua chu a thim hle a sakora chuangin thingbuk bula an dinga ro asur na sa hle a thi a thovuk vuk boka simbel an tho pui tura ami thlante soisel apoi thei zia wait hold dena chuan hrechiang mmc a tong po tong ring ngam lovin simbela bengbula chuan sim kan thil ti tum hi kan man mo lu tukani beng rok tur khan kan in po cha vek to si a han ti a nial na pom du lo le ril rusiam het to ti hriat takin simbela chuan heram hi him taka chua san thei tura in hriat na ka nei tlatani khua a chesi zan thim kara khua kan kalpel thei zel boxi tun thleng hian tu ma in min la mumi alo wait har salo takin sum ti tham fe kan nei mei don ani a han ti a wait a chuan kan kalpui pani te hi an ni na tak an chin chang engma kan hre boxi lo ti in a han hnia le rama simbela chuan blue khan heng mi te hi kan hria atia lom chu kan ta na tok ati san mei si a wait a chuan chief randal blue hi karing mi alo asin atita a simbela chuan makti deuh mai hian son eng thu nge isoi tak a han ti a wait a chuan katu soi chu kati mei lo blue hi karing thei tlat lo ranger pela abilai kahmu atang khachuan blue hi karing thei talo reng ani a han ti le man chawa simbela chuan enga blue an ranger pela abilai I mu amo alo ti thuaya wait hold dena chuan mu e khun takin refe an in bia ani randal blue hian patsan che atum ninge in alang a han ti a simbela chuan I thu min hril hi randal blue ma a isoile duang mo atile a wait a chuan hun rem cha kan nei phot chuan lom takin ama ka ngai dan chu a mai chana ka hril mol ang ati a simbela chuan I that ngal mei buk anga tiro I ngei lo I huat zong te tan chuan I hlo om ngotin ka hria ma se kapol te iti dar hi karem tilawani atita a wait hold dena chuan sim ilumana tana an poisa phalzat po kha ila hria in karing dollar sing khat ani kha a han ti a simbela chuan captain mahafrey awangin kaluman kha asan pha ani tura hi chuan it om thamin kaluman po asang veta ma se kan Texas Ranger ho hi chuan nung chungin min man don mi alo ati a wait a chuan nung chunga an man thei don si lo cha chuan an that ngei don chati na ani mei kum tam tak man tumin an be to che a thian tha nga hle lo phela chuan an man dei to ang cha chu randal blue a thil ti kha kan thria chen ma si chuan rail hi chu I rok lo zok mai ang marshal khu a beng rok kan thum thu hi blue khan hreve don si lawa chu wangin kan thian to om na mun ipan zok mai ang ati a simbela chuan beng rok kan tum thu chu blue kha ka hril dei to atita zel si a beidong om deuh main wait hold dena chuan chu zong kan cheta vek ani chu a han ti a chutilai tak chuan an omna pi aluka rail station te takte a rail chu alo thlengta a simbela chuan tiro le boina eng ma om loin olsam em in poisa ka bedon che ani ati a ti chuan sakora tringin an chuka rail din na mun chu an pan ta ngala hlo na chang po hrelo le film khurte chiam lowading rail conductor chu simbel chuan puak rokin avatina ban thar turin thu ava pe ngala tin rail sir le lam atangin smith ale haslit ate pani chu rail lu a anlon kai mek buka engineer le brakeman te chu puak rokin an lo tin ve a simbel chuan wait hei hi an thil huda na pin dan chu ani hi aveng tu in kong khar aron hong le ngala so kanwa nei tak zet mei keman kawa bei anga imit lo len velang che a han ti a thil huda na rel pin dan chu simbela chuan ava pan hnaya puak rukhum chungin pindana chuan awa zuang luta veng tu hena chuan
iban phar chola bengcheng hleksu ichio bengchen vei chuan kaka plum che ani mei ti in avota a veng tu chuan maidang sop in aban aphar chowa wait apo chu puak ruk hum chungin rel pin dan chunga chuan azuang lut ve ta ngala simbela chuan white hall den an hena chuan ti hian lo vengla pindan chung hi kan tap nga lange ati a pindan chunga chuan thingrem lian vak lo a in tiang khom tewa pindan kila chuan thir thingrem lian fe safe chu a in hung boka simbela chuan safe chu ti chet avatum china ta chuan wait an hena ari tu duk ti son chi ani lo hontir ro atita a wait an avo main veng tu chuan ka hong thei lo Wells Fargo ho safe ani kha a hon na number min hril lo alo ti thuaya simbela chuan thi idu lo chuang hon hong vat la ani mei a han ti a ma se veng tu chuan ka hong thei lo ka tia lom in du anu chu min that ula ani mai ati ve ta hlur meya wei ta chuan a hong thei lo tak tak ani in ka hria a han ti a safe bula thil phun te tak te om khom chu kok chungin heng chunga hian enge om ti in simbela chuan veng tu chu azot ta zela ani chuan ka hribik lo ti in achanga simbela chu a han hoivel thuaka kil khata hre phui in tung chu awa mu a chu chuan thil phun pakhat chu a chek ta a rang ka chak poisa dollar somni tlang chi hlir hi a chunga chuan alo khat tlat maya simbela chuan phur deuh main poisa doubles eagles hlir ani chhar khom ro wait an hena chuan ati a tin veng tu chu awa bo thut a apuak ru komin a chuvaka ani chu atluta a wait an hena chuan boy karin dan kha dikhle in ishelo mo kan thil ti to a chuan a ol samber tum alani thil phun ipte hi kong khar bula hian ron tol chuak ro a han ti a simbela chu rel atangin a zuang chuaka station hnung lam te chu awa clear phei thuaya so blue po alo thlenge blue I thian te ron ko khom thuai ro ati a wait athung chuan poisa bua chu aruta akor chung ipte a akta a tin simbela ipti ke po chu a phun thale a kong khar bula awa ngata safe bula thil phun ip la om po chu rel kong khar bula chuan athiar khom taveka ip nga zet athiar khom nu in blue le athian te pani chu an lo thleng ve ta a simbela chuan ip khat thewin keng ula in sakor thun na mun pan ngal ro a han ti a ip khat thewin an lata sanga an hunung bera wait a chu rel atangin a zuang thla a poisa ip akokia apu a midang te chu a zui ve ta a relo te a station mun eng lai chu an tlan pela thim tham zinga an pil bota a weitan atrian te omna mun a thlen phelai chuan simbela chuan phur deuh mai hian ka ngai dan kha adik in tm voi khat te po silai me po angai bok silo khonge wait akha ilo thleng ta mo isakora chuang ve thuairo tuna kan thil ti a hian simbela ming chu alang ve mi alawang le ranger ho point ming rin hlel ngai na an hremi adon lo ani a han ti a wait apo chuan a hmai tom na puan chu apot thla a sakora along kai ve ta a simbela chuan a ip ken lai chu wait a pek bel ta boka an hne na chuan ikal to ang ule kakiang zela kalang cheu chimlam panin kang kaldonia kan hnu ma khu bo turin hei ro alo sur le ta ngala ati zia hle mei a han tile a angkal ta ngala randal blue ale simbel ate chu sakor chu amasabera arwalin angkal duna an hnunga smith le haslit ate pani in an zuya white hall dina chu an hnung bera akala anin kar chu ai nai hlom em awang in an in khoi phak de uvek nge a ro asur tam tula an sakor zin tunglama thel red kor phuar be chu wait a chuan lak a han tuma simbelan ip pakhat apek bel kha a han da sona poisa ip dang ai khan zambi kriawin a hreta a ti chuan ip chu a han tham vel chiama a chunga om chu poisa thir chi nilawin le kha poisa not clear ani ti a hre theita a thil mu chua chu simbel a hril ngal mei a han tuma ma se ngoi puiri tha in a hrele ta zoka ro chu asur na sa si a poisa ip chu akor hnung lama a kham phei zongin ada a akor chungin akhu bo ta deya reife angkal le hnuin simbela chuan dingre te u kongpeng kha kan kalpel tatlat in ka hria a han ti a ama bok chuan blue kongchin hi i hre omokati asin a han ti le ngat a randal blue chuan hria ma se athim em ani ti chau in achanga simbela chuan ila hringai lo ani chuan
ke po heng lai rama hian ka cheng rei to viawasin ati a kong sir ve lama chuan a peng ta a midang te po chuan ngoi ringin an zui ve zela chuti laia an ril ruwa thil om an thil ngai tu chu a in ang lo hle hloma Whitehall dena chuan rukru lo tling taka rel roklim hlot in angai to tur ang chi hi angai to lo hle ani apu simbela chunga chuan thil thalo tak lo thleng tura rin namak tak anei tlata simbela hi angai na MMC a atira chuan simbela hian poilian thamwak a khoi ngai lowa ma se re vak lo atang to khan thil sual lian tak tak alo ti veta a Kansas le Rio Grande vela po aming alo thang ta maya Texas Ranger ho me upoin until ti swal chu an lo hria a man tumin an be ta boka chu chang nilawin aluman la chu it om tham ani ta bok si heng te wang hian simbela din mun chu a hlo om hle ani ama hi chu a fing vervek le a huai sen a thil a chu a chik ngun mang lo ani American Civil War line wait apa chu sipaya atang ve a ma se a hliam tuar awangin indozo nu chuan engma ti theilo ram tuile lowin alo ho a tin simbela po chu apa hnuaya thokthrin ani awangin wait ate chung ko jinga a cheng ve ta zela wait apa chuan engma ati thei tak lo awangin simbela chuan pa chan changin an chung kwa chu ayang kol ta veka ma se lo nei lampang chu aning tatlat a ti chuan kong diklo ruk na chu alo tranta a wait apo chu a hruai ve ta zelani tuna hian wait a chu kum som ni pahni emolek alani a apuak ruk phoiran zia le to kher tak ani zia chu mitin hriat ani to a simbel anen hian man tumin Texas Rangers ho te chuan anzong na sa to hle ani ole write the man down chapter 2 ilo ngai tha ho le don te ang ingai thlak tak ma in subscribe ti kha han click le zeula chumi zo chuan bell kha I click le don nia ngai nom iti zong ani nge ka be se khovar don trepin ro po chu alo han tran ve ta a ni a chuak tran ta ti in simbela chuan a ho te chu kong atangin a pen puya thing mun kara reivak lo an kal le hnu in mun zol nuam deuh laia an ding ta a simbela chuan asakora tanga chukpa in heta hian cholri ila solai dewa son farmer pakhat thian kaneya a hne na tangin eitur kan mu thei mayang phurjet hian a hanti a mai chik deuh mit meng sual mel zet mai smith a chuan bel itan dang lamna a omlem lo chuan keini chu kan kal zel zo kange atita a simbela chuan mit khap lo lekin smith a chu a han mela smith tatan dang lamna a om te meu mei kan tia isoi chu tu te hinge ni a han ti a smith a chuan haslit anen hian kan ni kan chan ai hi kan kalpui ngal mei don ati a simbela chuan in chan ai tur chu tu in nge soi reng ti pa in smith a sakor jin hnung lama poisa ip chu awahlang thlangata chuta muang changin haslit a poisa ip po chu awahlang thlata zela Randall Blue a dinna bul awathlen lai chuan Blue a chuan a poisa ip chu alo hlang thlave meka chu po chu simbela chuan awalak saka poisa ip dang tenen thingluang bula ada khom ta veka wait apo chu sakor tangin a chuka a poisa ip chu a hlang thla a thingluang bula a hrangin awada a ka ken hi chu kati hu velo ti pa in akor chungin a khu ngala wait an akor chunga poisa ip a khu chan chu engdang wangma anilo smith ale haslit a khosak dan chu fel lo le in a hria a chu wangin buaina alo thlen po a akor chung chuan a chet na adal lo nan a hlip mai ani zok wait a chuan Randall Blue chu rum deuh mai hian a han mela Blue chu kum som thum aya lano pang ni nge hian alanga amit meng le anui deuh sang dan atang chuan wait a chuan aring hlel tlat ani smith a chuan bell poisa in sem thu chu tu ma in kan soilo ma se chu thil ni tur hriat sa anga kan ngai ani a han tile a simbel chuan min tho pui tu te chu hlo ka pezia ti chawin a changa smith a chuan thin ur deuh main hlo a kan hlo turi ti elo a han ti a simbel chuan in tho tlem zia chutin
poisa ip pakhat hi in nei thei chuan lung oi hle turin ni atita a Smith a ero chuan chu ka ngai dan ani ve lo inzat thewin kan chang ngei turani panga kan ni a poisa ipo panga chi a ombok pakhat thewin kan chang mei turani ati ve tatlata simbel chuan randal blue alam hoi pa in blue nang enge ingai ve dan a hanti a zam o deuh takhian an ngai dan chu dik om hle in ka hria alo ti a simbel chuan wait nang enge ingai dan a hanti ta zela wait a chuan kan thil ti hi nang ma ngai tu chu ani a rempo nang ma ruat vek ani boka keini pali hi I ho te pa ngai ni ila chu inza thawin kan in sem tur ni in ka hria ma se I ho te pa ngai thin po kan ni lova chu wangin poisa chu iduang anga isem athiang in ka hria alo ti a simbe la chuan chu ka ngai dan chi ani Smith haslit anen ip khat hi la ula in du na hmuna chuan in kal theyang a han ti a Smith a chuan nilove chu zongrem ka ti theilo haslit anena kan thoang hu po a thok ve si lawa chuti chung chuan blue a hi poisa ip khat pek itum tlat tho si a chu wangin ithil ti dan hi dik ka ti theilo ati a simbe la chuan blue a hi chu ka ho te zinga tel min zui fo to thin ani ati a Smith a chuan tuna tak khi chuan blue a hi I ho te zinga tel ilam tangrin om tak zong ani karing chi alo nimina Belton rail station atang khan tunge thir hrui athon kha ama blue a hi hanzo chinte atita a simbe la chuan thir hrui ani blue nimina thir hrui ithon chuak emni ti in azota a olsam fashion hian randal blue a chuan ka chung te hena kala thang rei de udon thu ka hril ani kha alo ti a simbe la chuan I local donin I thang rei de tur thu chu I chung te I hril to ni om khan ka hena I soi box si a ati ta zela he khur deuh dat dar chungin blue a chuan chu adikalom ka tu soi kha thir hruin anem nget don ani ati ta ringota simbe la chuan ani tak chu a hanti a melan dan ero adang lam tariawa randal blue alaurin hlel to na zong chu wait a chuan alo thleng dik tange ni hian a hria a chu wangin chief blue a hian dot a soyani atita a simbe la chuan ani po ani mai thei ma se heng mi pahni te chung chang hi I han rel fel phot te ang ti pa in Smith alam chu a hoya ongai no bei lo zet hian Smith ka thil pek tur che uchu haslit anen hian in pom donem atita a Smith a chuan kanui po itizalove minzo ma kha angai omzok alo ti a boy in pe in simbe la chu amel tarenga thil om dan chu amu in wait apo alo in ring veran boka simbe la chuan chu ingai dan ani chuan engma ka pehlek lawang che ati a Smith a chuan rang deuh maina puak ruk apoi chuaka simbe la chu tin chungin bel in ang thewin min sem turani idu lo chuan ti in avauta a wait a chuan chet ve ngal mei chu tum lawin alo ngak lui ve ngata simbe la chuan Smith avauna chu poisa lo deuh mei hian a han nui chiama puak rukin min tin tamai animo ati a Smith a chuan te meu mei poisa zong hi inzat vekin min sem turani ramzet hian alo ti a simbe la ero chuan simbe la hian athu azuk ve ngai lo atita a thin ur khur hlok chungin Smith a chuan tun tuma hi chuan I thu izuk turani idu lo chuan ka phlumang chenga poisa hi kan nei vek mayang atita a nga rei deuh chuan atlai lutuk don ti hria in wait a chuan apuak ruk phoile me per arwal ta ngala haslit a chuan apuak ruk achu ve ngala ma se wait a bok chuan awakap zui le a haslit a chuan van lam hoi zongin ahmet per ve man shrama ta chuan atlu a atal buai ta chiama wait a chuan apuak ruk chu voi khat a han met puak le a haslit a chu athita a simbe la chuan boy min chan chuak le ta ani hi engnia emo chuan rul sen lo ile kala bange don ani hi a hanti a aring ka chung zong khan blue a chuan wait a chu alo en renga azam zia chu a mela po alang chiang em boka wait a chuan
Smith aruang chu avakal kana apuak rukin Randall Blue adula avatina Blue kan pu hi iphat sanani Ranger pela ibelai kha ka hmu che a simbel hi Ranger ho man tir tumin iphiarani ati a zamang ang tak chungin Blue achuan ni e isoi chu adikani an thunuaya kakuna kati tur chu min shrila rem kati tamai ani ma se ti tak tak ero chu katum mi alo a han ti a wait achuan vin zetin dosu alo ti thuaya Randall Blue achuan kan chet nunung ber an ko kan rok tum khan Ranger pel chuan min lo chin chia tlata chu wangin katan ti the dang a om talo ani Ranger ho khan nang hi chu an threwe lo che a I mel lan dan te po min zot veka dot vekin ka chang nge man nge idu simbe laman tura min pui ti indu min thantir sia andu ang chu katilo theilo ani ma se sim nang hi ti der lawa anni chu ti der katum zo kani ti in aphata a wait achuan Blue idole ta Mercer Bank rok kantum thu thir hruin pela iwashil ani kha alo tita zela Blue achuan chutiang anilo pela thir hrui ka thon lo reng ti in atang tlata simbela phei chuan thudik asoi nge ni in aring ta hiala ma se wait achuan aring hlel tlat thung Blue idole ani chuan ka ka phlumang che ti in avota a Randall Blue achuan sim wait a hian min huwa ani ilaka katatlum zok ang ti hlawin ke hi min huat pha mai ani zok dot ka soi mi alo ka tu hril chekha adik vek ka ati lai mekin wait achuan apuak ruk met puak mai don a hria in puak ruk ken lai chu simbel achuan avanam kianga vanlam hoin wait achuan apuak ruk chu a met puaka simbel achuan no pang thin ram thisen chua chak lutuk in sumro ti in wait achu a han hau phota Randall Blue achu tun ma a alorin to thin awangin rin hel mai kharsa ti tak chungin a han en le a wait Blue hian thiana min siama rin hel thila ngot chuan i tha karem tilo a han ti le a Blue a hneana chuan ran thil fel lo tak a omani ik sakora chuangla kalbo ngal ro fiana eng ma a om lo awang le rin hel thu mai ani awangin tun tuma hi chuan ka chuang che ma se min phatsan tak tak ani a min man tir ilo tum tak tak ani zongin ka hmu phak lo top tur hla a tlan chinge yang che chuti lo zong karon zong ang chenga karon that nge yang che atita a engdang ma soito lowin Randall Blue achu asakora achuang kaya ram hnuai achuan chak deuh main atlantir tangala wait achu thingluang achuan athua apuak ruk chu aboma akhung luta ngoi zet hian leilam enin akun renga simbel achuan akokia avawana san kalome kanun na ichan himle ani kha ma se Blue ika hlum ka chu karem thi theingang lo ani a hanti a wait achuan sim Blue mel kha I mu ve na nge ati a simbel achuan mu e ka ngai ati thalo hle asin thil om dan hi ngun takin kalangai tu le ang tuna hian enge kan ti ta kang ti in chaldom in thingluanga chuan a thu ve ta a write the man down in Mizo chapter 3 ingai thlak ma in ila subscribe lawani chuan subscribe ti kha han click zeula chumi zo chuan bell kha I click le don ya ilo chia thanang ule reife a thutnu chuan a handak chuak le a kathian pa farmer hne na chuan kavakalanga e tur kavala ange kan sakor hi min thu ruk sak turin le tulai lir min pe turin kava beremanga tulai lira kan chuan thei phot chuan tu ma in min ring hlel lawang kan thil ti kha Texas ramami te chuan an hre chuak rang ngotin karing Captain Mahafi ale pe late pahni chu an thin rim to ang chu o boy kathil tiam che kha adikem olsam lutukin poisa chu kan nei tangei alom ati a wait a chuan sim kai pakhata hi chuan rang kachak poisa double eagles nilovin
le kha poisa ngat in akhatlat ni in ka hria ati a simbela chuan e heu ati zia ani chu rang kachak poisa po hi ka pek bel tho ang che phur deuh mai hian atita a wait a chuan heng mi te khi engtin nge kan ti ang ti pa in Smith ate ruang chu amela simbela chuan an ipte dab vek phut la hnim na in lo khu mai ro kalo kir le thua yang ati a ni ni lai ral nu chuan wait ale simbela te pani chuan sakor to lai le ra chuangin bel nap khwa chu an vathlenga chu khwa chu Texas ram chung Denton County huam chunga om ani a wait ate pani chu lo nei mi a po a top pol ni hian an langa tolai li ra chuan bungbel mutbu e tu le bu pol an phur ni mai hian alanga ma se an thut na hnuai zona ero chuan rang kachak poisa le not ho sak na tham khopa tam chu an thuk rutlata kongpeng pakhat hi an vathlenga sakor chung chuang tam fe hian an ron phaka simbela chuan e heu Rangers an ni engma lo soi ve su ti in wait chu a han hril rusapa Rangers so chuan an tulai lir bula an sakor chu an tidinga an vai chuan mit meng fia tak sa input khat tok tak silai le puak ruk nei vek an ni a to khir fe tur ni nge hian an lang buka an hmashruai tu an ho tu ni om chu a ron dak chuaka simbela te pahni chu ngun deuh me hian a han thleka ama chu no pang to lo tak he pan fe mai sol deuh hlek khi ani a nisa atuar na satwang ani nge yang a mai chu a sen dum ni ber hian alanga a mel han en rengin panamei ani lo ti chu hairual ani lo thunei o tak me hian captain mahafi 8 company Texas Ranger ami kani a he konga hian chimlam panakal sakor chung chuang panga in lo mu em ti in simbel te pani chu azota simbel chuan muang chang fe hian kapu chutiang chu tuma kan mulo nekro pakhat sabeng tung chunga chuang chu kan mungeya kan mu na lai po a han ti diara captain mahafi achuan he kong hi engchen nge in ron zo to ti in azot le ta thuaya simbel chuan khonge in chut chin te ang nizana yak vaila kan riaka chuta tang chuan tu kin zinga kan lo chuaka he kong kan ron po lai tak khun kha chu tuk thuan e kham hun vel khani in ka hria a han ti a captain mahafi achuan in thut na hnung lama Winchester rifle in tun kha engatan nge in ti atile a simbel chuan engatan te chiam ti hran lawe kan keng ve mai ani kan thil nei dang zong nen ati a angai na hrelo fe hian captain mahafi achuan naw te u rel rok tu te khan hilai mun hi ni zana ankal ani lo po in nimin chuna an pel man ani photang tuna chuan brakes an thleng to nge yang pela thu cha kha kan mutlai de hlek ani kan hlo chamri niber in alang atita a brakes ti omzia chu mizo tong chuan ngo ang deuh bi ruk na tur thing buk tam tak le hnim buk tam na mun ani meng phok deuh hra chungin simbel chuan Mr. Ranger rail rock an om animo ati a captain mahafi achuan ome zanthum ani to haili hmuna Texas Central Express rail an rok ani dollar sing thumzet an rubova simbel ale a ho te thil ti ni nge in alang ati a simbel chuan simbel amo ati a in ngai to khun fe ni om hian a han ngoi wanga ta chuan a ming chu khoila ya emo chuan ka hre ve to thin nge in ke in hria a han ti a captain mahafi achu zadeu me hian a han nuya Texas mi ini ilo vek po in skate plane vela cheng ini pot ang engpo ni se min puina awangin kan lo me in thil ti apianga hlotling zelang cheu atita a simbel chuan nangni po le simbel chu vaman ngei ro ukhai ati a tolai lir chu muang changin akal tir ta ngala wait achuan ranger ho tu soi hriat tumin beng achizui zela a ho te hena captain mahafi achuan min pil bosan le ta ani pekhi kan bel misual hian
Central Texas vela hian thian anga lutuk deuh ani ama ero chu ranger kani chunga kana tho nung ber po ni don ma se simbel hi chu kalaman rengang a hanti a captain mahafi a tu soi chu ria in wait a chu awa hoi kira rangers ho chuan khochak lam kong an lo zo tran meka wait a chuan sim a tu soi chu ihria em ti in a han beru sapa simbel a chuan captain mahafi a tu soi chu mo hrete meu mei ati a han ngoi le wanga ta chuan hlim deuh mai hian kan bum chiang kher mei tro kan han bum theingot po kha thil hlu tham tak chu ani ve reng mai kan thut na hnuaya dollar sing thum kan thuk ru ti captain khan hreta se engtin tak ti angmo ati a wait a chuan soitur anga hle ang soitur ai ma in ti tur phe chu anga le zualang kan thil phur hi min dap sak chutum se captain mahafi akha ka phlum nge yanga keini pani po ranger so khan min ka phlum nge yang captain mahafi a mel kha ngai nat na tak ka nei tlat engtika ma ka theihil thei to lawang atita a simbel chuan keipo atu soi kha ka theihil bik lawang simbel hi kalaman rengang ati kha atum tak ni po in alang apoi lawe trong kam wangot chuan ka vun apil chuang hlek lawang henglai vela hi chuan thian kanga ve viau reng ani ati a wait a chuan ni mel ma po inga ti theihil mi asu alo ti a simbel a chuan captain mahafi an pela thucha kan mutlai deuh hlek ani ati kha eng ati na nge ni a irin ti in a han zota wait a chuan ka shebik lo blue akhan pela chu thir hrui alo thon tak po ani mei thei alo ti a simbel a chuan nilo chu zong ani thei lawang randall blue akhan chung tiang thil sual bol hlo lutuk chu ati karing thei lo ati tata wait a chuan kan la thria ang chu engpo ni se marshal bank rock khachu thut lo chi rual ani talo ani hi a han ti a simbel a chuan kan thul top lawang ati tat maya wait a chuan sim hun rei fe dai tur paisa chu kan nei to si a tuna ri chuan smoky tlanga tombo phut ila thom are deuh nuwa bank chu kan rok chau donia ati a simbel a chuan marshal bank kan rok nuwa dule kan la tombo zok donia ranger so khan kan hnu ma emoti in mi hnu ma an hai ani kha khochak lampanin angkal vek to alom kan tan tun hi chet na hun rem chang ber ani zokang kan thil ti dan akhiat chua hun chu captain mahafi akha ate beng cheng te ang chu o ati a wait a ero chuan ka ngai angam theizan lo ani ati ve thunga simbel chuan ti el ti hriat deuh mai hian idule kan wathang hlan chuan ilo bi rumei donia alati ta shrama lung oilo fe hian wait a chuan chief englai nge ka hlo cham tir to che I thu ka hnial to ngai reng em ni ati ve ta a simbel a chuan la hnial lo ve chu wang chuan a lom mak ka ti le zual tuna doi zep taka iko sa tha thut mei hi alo ti a wait a chuan ka doi zep wang ani lova ka hlau pui wang chau che ani zok I fim khur lo so riawin ka hria ke tan pui sak tur enge om ka chung te zong an boral vek to a ka farnu li chau aladam ti po I hreveka ani la in pasal anei to sia ati a thutak deuh mai hian simbel a chuan kum som paruk ini lai atanga minzui kha ini a tuna chuan ilo puiting ve to a kati huna engtin nge inun iman zelang wait a chang chuan har satna na satak ka siam sak che ni in ka in thrin ati a wait a chuan ke hi chu min ngai to su sim kapa ai khan katan chuan I hlozoka an that ang cheti hi ka hlau berani atita a simbel a chuan chuti san Texas hi chua san vatla itana thazokang engtik nia emo chuan silai mu kala tong nge don khai hlum ero chu kani don lo ti ka hria ati a beidong deuh main way ta chuan kalbo tur chuan min fui hlek su khoya nge ka kalang enge ka ti ang heile khuwa kan thleng ta heta hiani cholang em ati a simbel a chuan
kan thian te ta tur ei tur le in tur le chung chau kan chol don nia Texas Rangers so kha an lo kir le amo ngun takin lo thirang che ati a Smoky Hollow chu tu te amo an rok zo nuwa biruk na atan simbela le ho te chuan an mang thina ruam thuk tak mai hi ani a avela chuan a hwal chuakin thingmun ngodur tak tak hlirin akhata chulai ruama zuklu ngot po chu thil har sa tham atlingani ruam lai a chuan clear grig lui chu aluang boka ni ni lai ni lenga tulai lira an chuan hnu in ani ni na chonu lama Smoky Hollow lu na ngoton tir chu an va thleng ta a tolai lir hnuk tu sakor chu an phela tolai lir chu hnim buk zinga an thukruta a simbela chuan tolai lir hi tangkai na ala om mei thei ani sakorte ero hi chu kan chu mei don nia kan thil hon te hi chu ipur thlamayang a han ti a wait a chuan chuti mea phurthlak chi ani lawang voini khatle ka thlen thei chi ani lo alo ti a simbela chuan ani don takmo ka ngai tu kim lo hle ani chu nang enge ipur thak theyang a han ti a wait a chuan apuak ruk paina kong thlen chu a han hreng tha a ka sakor zin ka rifle le poisa not phun na ip hi chu ka zawang ama ero chu ip hi not cleara a kha le kha lo zong kala shabik lo ati a simbe la chuan ani tak bek kha kan la hong mi lo boy tuna kan hong hal ro alo ti thuaya wei ta chuan chemte in ipsir chu a han pir thlera not thar hlir intel sa vek chu alo langa khai dollar somnga not ani hi a han ti a simbe la chuan dollar somnga not mo a thra ka peto si che a ka thu chu ka zuk chuang lawang kan nau te hna ka zuk chuk to ange poisa ip hi pani ba ka keng thei lawang heta hian lo omla ichan ai hi lo thukrula athra ang I a rik ve atan rang ka chak poisa hi ka pe bokang che ati a ti chuan poisa ip aken theiza chu kengin ruama chuan a chukta a wait apo chuan sakor zin le akor chung le poisa ip chu akinga ram hnuai mun biru deuh lai apan puita a mun biru lai deuh chu awathlenga engtia ti tur nge ani ang ti ngai tu pa in a poisa chu a chiar tranta a dollar sumnga hlir phun khom tel ni a oma chu dollar sanga atlinga tin dollar za hlir tel khom tel ni a om le a chu dollar sing khat atling le a heng ba ka hian dollar som ni te dollar som te le dollar nga hlir tel khom tel ni theu a om le boka chung ero chu a chiar talem lowa dollar som ni tel pani chu akor chung thuana kara azeplu ta dollar som le dollar nga tel zong chu asakor zin ip chunga a hno lut veka tin dollar som nga le za tel zong chu aba rok ip te chung lama a akbo veka chung chu thui nan le chi aril ruk boka chung chu ati zo vek nu in kong puya chuan awa chuak le a thian te chu alo ngak ta a wait a chu re vak lo a thut nu in sawasham ang tak fei fukri hi a hria a changal thuaya chumi hnu luka chuan Arkansas sa chu alo langta a hnunga Bill Morganan aron zuya anunung bera anzinga lianber poni hestona chu alo kalboka an vai chuan an phurhlom hle a Arkansas sa chuan boy kan purang kachak poisa soi chu khoya nge a om a hanti a wait a chuang engdanga chang lavin ak rel rok thu kan pu in a hril cheu em ni alo ti a Arkansas sa chuan hril te meu mei ke phei chuan kalo soi sela ma se kan thian te zong chuan an phur pui kher mei ati a wait a chuan an phur tur theu chu a ko mu a ti chuan ruam lampanin an inzui ta a reife an kalnu in kem chu an zu thleng ta a an chu chum tu Gilchrist chuan eitur alo buat sei meka obarni an rangka chak poisa alo chiar meka tax corning achu meibula alo dinga simbela chuan zu alo dom meka abula beise in morganate poni hes chuna tele modi acres ate chuan an lo thlir dau boka
Nick Alena poin no alo dom mek boka reivak lo an thut khom nu in Gilchrist chuan cho e apeita a cho e lai chuan an tong claim hle hloma an e khamve le simbela chuan mei atran kaya a ho ten hena chuan boys ka ha viawa ma se kan mut ma in thu tlem soi ho du kanei ani a han ti a ti chuan ni danga an ti dan anglo takin fiam thule midangte an hmu sitna soi tel mi alovin rel an rok thu te ranger so an to thu te chu a soi taveka athu soi tlang kum nan kan poisalak chu inza thwin ka sem to chewa ke phei chuan ka changtlem bera beng rok kan tum thu ngai to chuan kan thil vati chu a thlak angreng hle mai ma se ti to chu ti to ani a kan sut le thei to silo Randall Blue akhan min phat san tak tak ani le ni lo ero chu soi ho thra in ka hria enge in ngai ve dan atita a Heston chuan chief nang enge ingai dan alo ti thuaya simbela chuan chutiang khopa hmu sit omin Blue achu om karing theilo ma se wei ta hian avau awangin Blue achuan min man tura pelanen anin thurual thu asoi tatlat si a tilo thailo din hmuna ding ni in a in soya atu soi chu rin hlel mei harsa kati a ama a beiseina kalanei deuh tlat ani ati a uruk ro ho zinga pathum chuan simbela ngai dan chu an trom pui ve a midang pathum ero chuan engma an soi ve du lawa Nick Alena chuan Randall Blue a mitmeng kha ka ngai na chiwak ani lo ti rongot in alo soi ve a Arkansas sa chuan chief thil om dan hi a fel lo hle in ka hria Blue a chuan tuna kan om na hun po hi a hrevek si a chu wangin Rio Grande Vela breaks panvat a try in karing chulai hmana chuan tharuk chung vel va bibo phot ila a that karing alo ti a simbela chuan Master Bank kan rok nu amo kan bi ru kang alo ti a Arkansas sa chuan nilave beng rok chu thul ri mei ila hun rem chang dang a om le meyang tuna hi chuan tlambo wat a that karing ati a simbela ero chuan thil ti tur kan khe ka piangin kan thul hlen zi ani ati a Arkansas sa chuan kan thil thul tak te kha tun thleng hian kan van nei pha zia zo kani ti in anial ve zela simbela chuan tuna hian ni danga kalati ngai mi alo vote kala mayang atita a hote chu amal malin smoky holo chu asan andule dulo azot masapota chumi nuwa Master Bank rock andule dulo azot chuak le evek boka wait ale Arkansas sate chau chuan smoky holo chu chu asan ngala Marshall Bank rock po chu thul andua vote alak zo nu in simbela chuan atam zok du dan angin kan kal ngei turani naktuk chu kan cholanga kan sakor kan buat sai lok vek anga khothim vele Marshall panin kan suak ngal donia kan ruam han to angin naktip a Marshall Bank kan rok anga chumi nuwa Rio Grande chu kan pan chawang atita a